ole tuna hian chuan thar tlang nuama agar batistik an siam na hmun pui kan tlo don ania helaya building lian zet kan hmu hi puzai ona building ania chuan thar run chuan thar run nula te le chuan thar nula ten agar bati stick siam na hmun hi tuna hian an enkol meka tuna kan hmuang hian hei a kawt laia hian hna an lo thawk mup mup mai a heta hian cement ten lo chawk a heng hi gate ban tur helai hian gate an siam dawn a tin thlang lampangah hian heng bawlhhlawh paya han hal mai na turang chi kha bawlhhlawh hal na tur tunah hian an ruam han mek bawk a chuan a building chhungah hian agarbati stick siam na khawl chi hrang hrang kha bun an nia chutah chuan thar nula lam ten hna an thawk mup mup bawk a tuk tin hian hna an thawk a chu kan han fangkual dawn ani cheng de ulek do na oi botin là đó với cà phê với cà phê này đâu nha rồi sao nó mò ăn được một phần cái gì đó trái cái cà phê thế nào cái này ăn là rít rồi đó đây thì ăn được rồi
oi la yanin hey an til siam chu an da ro mek te engau I an la finish chi lawa an ti mam ve kanga a rau nuwa sa chu mai thei tu ri an da do nang chuanin hela mai an ka lenga oi a nom nok ti mai ang an man lo ho an thei na chuang ba ho ga ni chuanin hela mai kan di lenga lai mi hol atan rol na atan rol lai mi oi em tel tek so em hol ju di fuk so cho nei I ap di sing tu ap di mam tu le a tha pai tu an tu mai ang ya mam to ni Balan lo mo mi ni chu ni no to me da ba ya ka man to lo Hindi malaw. engai mu dan apui khóc mấy ô anh nằm mẹ lui khóc mấy cái nào chúng nó thuộc sầu về là bác chỉ có xây thì đâu tu na hian hei tuk thuan an ei don mek a helai mun na thok ten chuan tun tuma hian BDA Bamboo Development Agencies lampanga kan ho tu te aizawl lama tangin aron chho boka tu na hian tuk thuan helai mun na thok ten en tuk thuan an ei don mek ania kan ho tu lampang aizawl lampanga kan ho tu te BDA lampanga kan ho tu te anti lomom tak zeta hei helai muna chon thar tlang nuama agar batistic siam na mun te aron tloa aron fang ani tuna hian kabula hian chon thar tlang nuama cheng le khosa mek purem moya oma ani hena tang hian zona tlema zong han zok an dua purem moya he tiang ang thil ngai tua chok tur hian eng tiang in nge nangma hrim hian iril ru ilo mana he tiang ang thil hi eng tiang anga ngai tua chok nge ini ti kha toy fel deuh hlekin min thril thei chuan ale hei ke ni chon thak tlang nuam puzai ona hote kan ni a ke ni a hian hei so khang thok pe kanom lova kun ha tawa ei jong te kan ni chu wam chonin hei bel chhun le furniture lama ei kan jong na tiang am raw material lam te alo har sa zela chu wan ei zon na dang dap turing kan sia chu le chuan hei industry nuaya BDA Bamboo Development Agency te hian hetia an instant stick making siamna gapati stick siamna khol te an ngai tua thei ti te kan an sia chu ta chuan society kan dina charcoal making society kan dina chunga chang chuan hetiang ang hianin nei hol ro na te no om zela chu nei zon na zau zo helai venga changa kan zon chu lo chuan har san na te kan nei klawin hetiang kong kan no zonga chu ta chuan he khol te BDA atang hian minan ngai tu puya nan lo ma tin chu ti rol chuan hei puzai on te family hian a thok tu an nei boka chuan mun ma workset an lo nei chaboka helai tu na kanom na mun hi ani a tora chuanin an ni hian han kut ken masa sela han ho thing sela amidang helaya chung ko te deuh lampang te po hianin tiran kong te kan thia zel dingin an ni hian an masa sela an kut ken masa sela society of member a po telvek sela kan tia chuan an mani te ne
society kan ni hok ta a chuan tuna hianin BDA lam chuan ani tiam nge in khol heti ang hi miron peta a ti hianin agreement te kan sign na thata kan ti chuan e zomnan mana min per bel zel po an tuma ke ni po in helama hian e zonna tak takatan man tumin hur takin tran la tran mek ani alom ko mai chuan zona pakhat le a hemi agarbati stick siam na hi mizoram hundanga hian tuna kan kalpui mek lo hi hundanga oma omem siat thengchina ka siat china chuan song lai darlong te po an pe a thing su la te po son oma amai ro chu mi malang tak hian chon an ro thin pui to lo ni mai thei harsan na te po nei ni mai thei a chuan sai rang lama khuan ti tak takin an be ti thu te kan sia a chumi te ti tak taka ti te ang bok chon tu na an helai mun atang hian na sa taka be kan tum ve ni tin hundanga an ti le an be na sa jok na hun chu tu na hei BDA lam staff local te hian an se jok anga ke ni chuan in helaya ke mani e zona ta ani zia pholan kan tum na hi midang po kan ngai tu vakalo an mani hei min zir tir tura local te zeria te an local an active thaboka tin helaya kan chuan thar buzai on te family CTR kan ti mai nula te phur takin thane mai takin taima takin an thoka hei hian phurna min pe kan lom alomom kan ti khop mai kan tho dana po hian chu mundanga chuanin an wa tho dan kha chiang kong takon kan relo an start te lampang zo khan an siam chu ani le a market lampanga hianin har sanna a ange a market hi a thasa reng a market hi chu an soidanin hei ti ba te po kan ena a market lam hi chu a tha a sal na chu tha a re de ro chu hei India ram khu lampanga zu sal tur kan nia thale tui ret thale lo faret klom na mun lama sal tur kan nia wangin va sal to kha chu a har ta ni chu a mai ro chu khalai khanin va sal to le lem lo ma ila helaya khuan ram kan ti te thil tam tak po lok em tak tak hi om chung lawa chu wangin helai hen chuan sal na regular tha tuna metric ton te nei zel ta phei le chu company lam te direct in kan dor venga amai ro chu helaya ni lo dor sa khatiang ang va partner pui tur te po kan hual dewa chu wang chuan a sal nei chu atam lu tuka ni trak chip zel kha ngai zo wang khan khatianga vathurwal pui deu neya kan thon zung thei dan zok te po kha zona khati khanin a hlom dian tak takinan do hai tripura lama an beina saboka tu wangin asalna chu kan lungai lo khop mai kan ho tu te min sil danin a zia chuan englai pon salna a tha a mai ro chu tun din huna chuan a sal hi a sum a hi a sal na sum a hi ala tau viau thei ri lo ti na ni ber ni mo a re thi chu ni a to viau thei lawang ni a than chu kan soi dong ai thil tlom na ma tang sal tur kan ni tlat maya chu wang chuan tin a ret anga kha an le ngam da po kha lo ni sela ke ma ni la ma tang khan hetia a khol te kan le ngai lo hetia mi ron pe a lo man tang kai lo te chu a za po za thla zo ka tu na kan thlen chin hi kan BDA tam te chunga han a lo ngoi ya ni chu wangin hei hi chu kan lo thingang khulama ret lo sang lem lo ma sela
tu na an ret ke si a zai mo a hring aman lo tlom deuh thet po lo ni sela i tu na ya kong te ling rop te motor te tam to a chu wangin ei zon na thatak ani kan ring tin a west manes a hel ha west ho hi mei hola siam dan te an ti le zela khang te po kha min an ti pui phei chuan kan in ti hu chho zel ka ring heta chang hiang zoram hun dang che poin e ti ve na chang sia kan ti mu thei po ka ring ei zon na te thil har sa chho zela khosak te har sa chho zela ei zon na hi poi mo bera ngai fa te le kha po thiam ti ri la so kha na tak tak kha wa tho thei to chung lo wa wang chuan heng te hi kong kan zon na kan BDA te lam pang ten thei to min chua pui hi kan lom le ni ti hi a beng war thla khop mai chuan i thil pakhat le lok somi a khol tuna an na thona khol hau zong zong so a thona ron thleng vek nge i sum le pa ya le hei set khatan tia khol somvel emni tian a thon ani rual en hei tuna chuan agreement te kan sign na kum thumatan khol hi kan kuta min pe a min han da kan han tang ka chuan an la le don lawa ma se kan hlui hlon mei chuan ati pe te ne na khan an la pe dona chu pe ni po in kan ti thei lo nak chuan kan ti lo nak chuan khang kha puat tur pom don chung lo wa chu wang chuan phur takin ke de ti ga so khol so an soi dan in set khat ani a in kan ti tham diu pe chuan set tang te po pe le be si yom thu te po ka chang chuan kan an sia a beng war thak tak zet e thil kan la hriat ngai lo kan la ton hriat ngai lo ani a heng tuna agarbati stick siam na han ti ngat pe du nang ngai to na mang zau chuan thar pa kan nei che hi kan chhong tak zet che alo mom khop mai hun tha tak min pe a voini a hian ai zolam panga tangin BDA Bamboo Development Agencies lam kan hau tu te tangin hei emeron tlo la umaya helai mun chuan thar tlang nuam a hian alo mom khop maya chuan tuna hian hei kan hau tu lam pangte atang hian hemi khol an ha tho dan vel le amman dan vel minan thil hrechiang dona khir tu lam pangte po khan uluk dawin in lo khir don ne hei kan hau tu lam pangte ai zo lam atangin an lo chawani hi hei en fel khop mai tuna hian tuk chon an ei kham chia tuna hian kan BDA lam hau tu te atangin puzeria ani hi CDO ani meka tuna hian ani ne na tang hian he kan khol hau hi an tho dan vel min thil fia don ani ama sai lo thu ga ran saya hei hi bamboo cross cut machine kan tia mau achang kan man du lo ho hi helai kan huang ho hi hian ho pai na kan man ania ta hian blade ta oma chumi blade mang chuan ti hian achang chin ha kan pai thina ni chuan hemi achang chin kan pai ho hi mau phen na huna helama hian in mau phen na oma chu ta chuan in ta le thina ni achang le chang in kar zel in la ti na ni mo chang le chang kar zel ha kan la chuan in ti khan achang le chang kan pai nu kha ti hian kan duang size mang kan kat le ta chumi kan kat chu hemi khol hi splitting machine kan tia chu mau lo hela kan du ba na ram siam tu kha nia chuan hemi hmuna hianin hei kan thel chin don ani aron lan dan tu chu tiang hi ni ang hianin mau kha tiang khanin kan duang angin ti hian ron chuak thei to a ti chuan heng ho hi he lampanga hian khol dang om le a chumi hmuna chuanin heng lai a deal kan ti a chung rila an nem lai hi kan pai le don ani
mau kan phel to sa ho ha hemi khol hi slicing machine kan tia heta hianin kan du lo lai kha kan pai don ani tinan a chung ril helaya an nem lai kan tia kha kan pai anga ti chuan a tha a chang a pon lang lama hi kan la thum don ani an ti chinanga hian pan takin ti hian kan bu da nangin aron suaka hemi kan tia hi ngati nge ti zona po mai thaya maro chu an ne ma hi a man tlak lo wangin a chang thalai zel ha kan clear ani ya kan soi bo ole ti khan khami kan hlai pan nu kha mau chang tha ani ngai kan ti kha chu chu helai hianin 1.3 diameter kan tia chu chu chemical hi round stick machine ani ya ta hianin amumin kan siam le chin don ani chumi khol chu hemi hi ani ya ta hianin kan an chin le ang hian hei aron ni tani hian mam takin 1.3 mm amum vekin aron chuaka chu heng kan siam mu ma hi helai a hianin I a more thalote a chip lampang thalote tiang ho hi kan kat rualanga chuanin heta hianin a khol om le ni hi round stick machine kan ti chu ni khami a siam mum kan ti kha heng ho hi lo ni ta ti so chu ho chu ti hianin khata ti hianin kan tron khom ani heng kan tron khom ho hi sizing machine kan ti ya size kan duang thapin ta hianin kan kat le thina ni chuan hi kan kata hetiang hianin aron chuak ta ni hi 10 inches ania inchi somin kan duang takin tian rual takin among lampang te he lampang te ne kan kat ta ni chung kan kata chu ti hianin kan la du tok mai lova polishing machine kan ti le chu kan le na tur ani ole ya kan hu le a heng ho tia kan kat to ho kha hemi khola hianin hei hanen nula ta hianin kan da le a chu hemi khol hi polishing machine kan tia amma fiber lo te heng ho ang chi hi hianin alo ti fai chara ti son mam takin mum takin ti khanin aron chuak thina ni au chu mi khola chu polishing machine kan ti chu ni ti hianin kan polish sa kha ti hianin aron chuak ta ni heng aron chuak a hianin ai sei hleite a mor chhia te tin ama hianin chakna nei lowa atia lo om ve lo tel ve te khan om thina chu kan thiar le don ani ti hian an han tinga chuan heng ho hianin ti hian hei aron ka ho hi heng ho hi ti hian hei toy te a thalo ho an la ni ti chuan heng ho hi du tok mai lan ti hian kan len kwal lenga ti hian an ti para ti chuanin hei mora zoom de te khatian fel lawa ha ti han da sanga amaro chu heng ho pai tur ani lawa shalle tur ani amaro chu a quality kha a that to lo vai na mane ro chu trom ta ti chuan khami kan en zo hana le tu zo voi khat kan en lenga ti chuanin ti hian hei pai tur lo ma hi ti hian kan thang mela chu mi kan than zo chuan hei ti hianin apek the ni to ni ta hen kan tro na mun hia chu bega khunga bu ka shalan to beng war thak in zara hai kan thret lo tam tak kan thret pha alo mom khop mai